ama sa khan ka subscribers ten an thil ton mak tak tak te min shil ti part 1 kan ron ti chuak to a tuna chuan khamin nu khan an thil ton mak tak tak min ron thon te an om le nual to a chung te chu kan ngai thla ho le do na hetiang in thil ton mak tak tak te hi min ron thon pe chung chu part dang karon siam zel do na ole tuna chuan ka subscribers ten an thil ton mak tak tak rap om tak tak min shil te chu ilo thlir hawang u The sunburst flowers calling on Mondays overdue, but he ka thil ton hi are ve to ang renga kano panlai mi dai to ani a ma se thengil har vet vet takani zana ka chungte nen muturin kan khumte kan siam me ka kan muwa light te kan off thim ta veka anu le apa in karamu kania apa mutna lama hian tukver lian vak lo hi oma chulam chu ka hoya apa chu kalama ron hoya wangin ka muang chu engma mu ve lo tukvera chuan Peter ka muta ni chu Peter chu ka han en chianga apa thian pa nu hi ani ti ka she thei chuan ka hlau lu tu kha ka trap to pa apa ten an en le chuan engma lo om to lova room kha an check kwal veka engman mulo khamizan kha chu ten takani are to viau na chu kala thengil thei lawani ber ka chungte po hian an soi le ze uchina kan room akhan kamut ngam to lawa wangin kan room te kha kan thlak vek hialani keima hi nula kania kanu nulat lai nen hian in chun na deuh kan neya chu mumang chhor hi ani keima tak hi chu mumang ti ila mi ka mu lai hian mai mi zialang deuh hian ka om thina kanu nulat laia aton tlem soi masalokila ama min shildanin kanulat lain voi khat chu khum betin kadam lova kumanga kan ina hian kuang hi ron zon luta keima hi kuang rap chi shim shim kani boka kalau hlau khup mai anni chuan hei ikwang tur kan ronda antia kadu lo reng reng la bo wat ro katia anni chuan itana siama lo man ti tleta ke chuan hlau takin kadu lo reng reng ka thianu muani ming phwa chop ne na zupe mai ro u kadu lo reng reng ti in hlau thong tak chungin ka lo nar tang tanga anni po chuan min ti lui thei ta big lo iti tlat si chuan muani chu kan zuk pe mai ange antia an chuak ta a kadam lo ka har chwale ni chuan ka har chia hi khuang ri mi thi in azai ri ka shenghala ka chungtu bula tunge mi thi kan nei ka ti a muani kha borala lom ti in min changa makkati tak zet ti in a soi voi khat le po kan high school kal lain kan classmate pakhat hi borala kamu manga kalau muwa kan school bul mai a thei mu kung om thin chu alo soi chiam chiama ke chuan inga tinge khate soi chiam chiam zirtir tu ten an shem mai tur chesin katia a hau e mai keima phunani hi ka om to don lova ka ti thi ve do na lotia chuan chumi nu nirei lo te ya achan em soi tur om lawin thei mu kung chu avoya arawa akung chu thi ve ngal dai ani ti in a soi bok kanu lam chu du tok photila keipo hi thilmak tak tak ka tong thina mai mizel ang dewin ka thin chuta chuan ataka kala mu ngai reng lo mi ka mu fawa achangin mei che sam sei lungai mel tak achangin sam toi lung che em le chanpui ngai ni om hlia lung chia run chap te ka mu thina ma se chung chu tu te nge ani ka hria chwa tak lo te ani awangin min ron pan dan le ka dan zong chu soitel lo mai la tungai ani ti hria chwa tak pakhat ka nei chu kan in hi kan le tir khan a hlui ve to ema kan thom tha a kan extend boka in hnoi lama ka room om thin ka mai mi ziala piang hian Peter pakhat hian min lo tlo zia maya kabula chung hian ka che thei ngai lo achangin min lainat mel takin dwa dewin min lo chul liau thina achangin mel rap dewin alanga anua ka soi chwale chuan kan then om khoveng te chuan an lo ngai thu tak riau maya engtin nge mela tia min zo chuan mai dung sei lampang Peter ve to deu ti te a mai fang te ka thiam dan anga ka soi nu chuan in nei tu masa pithangi ming phwa chop ani ngei chu ilo ma kumenge mozat liam ta khana borala veng hlun deu hlek to hau chuan a hun lai thla le thoman shiat na sathin zia hi chu an she sa thu mani an lo tia ka ngai to le po hian mu non le ka hlau tak setani chuan ka ton tam tak zinga hlo ompo ni lem lo ma se makkati em pakhat ka soitel le shamanga ka umi pa hian class 12 ka zirlain min boral sana ka twar thiam lo tak set
engma ni lo ma ila min chuang thei em a athi nu pon kamu manga Chadewa lekha zir chang tur ten min fui china voi kha chu board exam tur kani a school dang da ya va exam tur kan ni a kan vain exam na tur school hi voi khat ma kala kal lo kamu manga in exam turin kalo kala ka u chuan min lo muakin helama hian ti in exam hall thleng chu min lo shwaya kalo tlai to zui an lo thut thapa ka u chuan heta local ro ti in thutna all om chu min lo ko mu a jing ka har chuan makkati anga renga ma se ka ngai to zui lem lo in exam tur chuan ka in siama ka hankal chu ka u in kamu manga min shwaina a chia chuan kan kala exam hall ka thlen chuan ka lo tlai shet to bok ka thutna tur po ka u in min ko mu a ngei chuan ka thuwa ma se ka u ero mu tur om lo thung ma se ka bola hian exam chungin min om pui ve renga ka nga yani aveng chu chikimin soilo mayela nikuma ka tona ni a parka kele ka nute te chungkwa le apote nen kan covid awangin kan in quarantine in chu chong ni in a hnuai zo ka kan oma thingpui dor anga siamani a azawa changda na tur ve langkha glass lian pui hi in hungkwala chuta chuan kan ei tur don te kan da thin kan thil ton tran na chu zan ni na kan man zana ni a veranda thanglama hian zun ina oma wangin zana dar som pakhata tanga dar ni vela hian kan zun chwakhi kan tho mai thina in hnuai le a hian bolhlo pai na tur khwar an laya chuta chuan kan garbage te chu kan zuk pai mai thina zana jung tura kan tho te hian garbage nuk ri hi kan she thina atira chuan ramsa mai ti ani kan ringa mase makdeu chu zinga kan zuk en le hian angai ngain engki malo omle vek zela in nuk son chu soilo abul vel po hi lo fai doak zela zantin chu kan sheta thina kan ei tur da khomna te khan polythene hi ari rum thina saju emoti in kan mutsan le mai zela mase zinga kan han en hian alo in khar nget vek zel si a makkan ti thei khop mai voi khat po jingdar khat vela ni ta in kashia ke ka jen kum som mi le kaputi ate nen kan pathum chuan kan lamu hillawa ke chu thon thu te chiarin kala har thakop mai kan chaukalam bona chuan ringdawa room vak ri hi aron ri chuak lol maya kakazen kum somi lek chuan hlawin enge ani thumin zota kela chuan hlauna chang po shelo chuan phone light nen dar thalanga tang chuan kan bi kwal vel ngiala mase engma ka mulawa amak mai kalait ke en kwal vela chuan ri chu are mak maya a angkati ber chu mi pathum vel ring dewa na ti room vak ri hi a angkati ber kan chua nuwa kan soile hian ka hlau ve chau kan nuwa in quarantine le te po hian do kana an no da te atla top ni in an soya in hnuaya thil in hnuk ri te po kha an lo ton ve tho thumin shila kan in khung ma a om te po an ma ni in an lo om ngam lova an lo in om pui top zel ti kan chua nuwa hian min shil le a alo om to te hian kanari angam lo hlawin min shil ngam lo le ka lo ni kumsang ni som panga kumtir lamani a Bangalore ka thianu nen nazungin melshia thiante inlua kan oma kan omna hi 1 BHK room pakhat le hall pakhat omangkha ani a hola khum pakhat anda a room lama khum pakhat anda le a kan thiande hi night shift nei thin ani a zan kha chu ka thianu nen chawa kan om lain hall khuma kamua light ka ofa ka thianu chu rooma light onin FBA online ve thunga kan in be pa arenga room kongka chu achan ve a in honga light on awangin hall chu thim tho ma se room light chu aron en tlang vek thawa chutia kan in biak top deuh wangwang nu chuan voile khata kongka pui parda tang chuan mi pakhat hi ron kaltlang topa makka tilutuk ka en renga chuta ka khoma chan ron lon chawin ka kebula ron thua min en char ka hlau lutuk ma se ka che thei thak lo mi pasang tak fit ruk pel hial vela sang hanglam samse taksa sek deuh lam hi ania ke korbula ha kora halo amit mengmol kha thakhat vel chu kamit thla a hian a chamareng amit meng chu dum tak hian ringot minute ni vel chu kan in en top a thut dan po a khop le lama thlep luta le lam chu apa ngai na da a aral vele ka che thei chau ka thianu bula ka tlana ka trapna sa khop mai ka thianu ka shil chu ke ai ma chona lo la hlau zo ka atu ka chuan kan omna chu kan chhuasan ngal ringot
ka tondang le chu ka PG omna a ania Bangalore tho hian kan PG khum hi single bed ania ate khop mai zan khat chu kamu hilai ka har hlul maya achan chu ka mutna chu tot lut tuk hian min lo ti hara ka har chu ka khum te reu te a chuan keima in kamu lo ti ka shengal akil lama hian mi pakhat lo muwa aban chu ka lo khamani chu ataksa chu ka feel thei veka ama hi thau lamani a ka hlau lutuk lai to omlova ma se ka khumlu lama hian tuk verte oma parda kan zar boka ka khumlu lam chu athima ma se ka kelam chu pon lai tin tle maron en theya ka bulamu chu akong chin chunglam chia ka feel theya akelam chu engma ka feel lo aruak huai mai ma se akong chin chunglam chu in si cha tin kan oma amuk thati ka hre theya ban pu adu pul mai chuta rang tokin ka tong traya ka tong trai nu hian ari ve ngal mai jing thlengin light ko on ringot ka tondang le chu Mizorama kan khwa a ngei ka tonani a kan khwa hi Saiha district a omani a kumchang ni som pakwa khan Christmas le kumthar mang turin Bangalore tangin ka ron ho a aizola ni reilote ka chama kan khwa hian ka ngai me olova tuma po shat vakka nei lem lo hemi ka ho tumpo hian kumsari nuwa kan khwa ka mole na masaberani a kan kho thang thar te phei chuan mi khwala min ngai hial chutia ka ho chu hlim takin Christmas kan manga kumthar thlen ma deuh chuan kan khwa chuan veng chak lama mithi kan neya mithi po chu tunge ti ka hre chuang lo nuwalai ani ti chau ka hria atu ka chuan dar som pahni le chan ve vela an voini in ka hria ka chiang to lova kanin kong hi thlan mual kong ani a ruang thla zo ron ho lampo an tong kan in atang hian a hriat phak veka chumini chu ruma keima in ka oma ka muta chhuak khop mai ma se mak tak mai in launa hian min ron man thut maya kamu hil ngam dalova keima a hian tu emo min ron tlo tur thlan mual lama tanga ron kal min ron pan tur om ang hi ka ngai tua tlata kamut la chuak boxi lo ka ngai tua na la chuan min ron pan tur chu aron kalin kalama ron pan ni hian ka hria a aron kal mekin ka mutlat amak ka tilutuka chuta ka unau pa chu sitting room a azai ret thom ka hria a ka thla amwang dewa kanau chu ka kawa papu yu omem ka tia o enge ni ta aron ti chuan ka thla amwang dewa ka unau pa sitting room a om thowa kan mu mayange ka tia chutia kamu hil tran don tia chuan ka room kongka chu ron in pet ri thruai mai hian ka hria ka che theilo mal chuta karil ru aron lang ma saber chu min tlo tu tur ron thleng ti hi ani min ron panding ngala ponfen fuala fenga chapal pola ron bun ka thin hi phun salutuk chuta min ron panding ngala kalulama aron ding chot maya makkati em chu alum hian alum thur maya katak sapum hian alum lut tuk chu aron tilum vek thei chuta kan mit thi vui zo kha mel ka thresi lova ka en be chin dona moni o katia ka ngai to ama se milo in siam chiat khum ka hlawa wangin en lo chu thazokin ka hria a karil ruwa tong trai ron langa ka tong trai ya ma se ka tong trai lai chon abau to em ti hlir ka ngai to a abau mi alo chuta karil ru tak takin ka tong trai lo ti ka hria ka tong trai thale a abau mak mai ruma tangin ka tlan chuak hal hetamak le zwal chu kanau mi pa chuan sitting room a ko omlo reng ati ni chu kan khwa ko omlo rei ema min ron tlo ania ka ngai mai thlasang chanchin ka ngai thlak hian an vot ve kan ti thin sia ma se ka thil ton kha chu alum hut maya hetiang thil ka ton don hian launamak takin min ron tuam hasa thina tuna chuan chu tianga ko om chuan ka tong trai ngalwa thin kan thian ho hian picnic turin kan khwa atanga hlavak lo luitea kan kala he lui hi anuam ema kan thian pa pakhat hi chakzum tak mai hi oma hemi tum hian underwear halova hewang hian ama in kan chhaka chuan han in bola tumta a han kala ahnu minute ni vela chuan lo mel tak hian ron chuka enga tinge kan han ti po chuan kan ho ma lo chu soidu lo tlata kan ho puita a kan ho chuan ti hian a soya ka han chawa ka in bwal lai khan mi tu emu hian lung hian min ron vom renga nangma ni ka ring maya enga ma ka ngai du lova lunga min ron vom na lam chu ka ron ena tu ma nom si lova ka han kal china lunglian nunga hian me che pakhat korvar ha hian min lo nu yuvur furani chu ka hlaulu tuk chu ka ron tlan thlata ni kha ti in a soyani
kathil makton kumsom panga vel kania high school kalai ania Christmas ania kanaw nen kan oma midang zongjong chuan chuak veka anjai khom veka kanin hidai fem khomora omania kanaw chu bedroom a amua ke TV ka ena kongka a in honga ka ranjai khom ti vela ka in man tam em lawa wangin ina kalo om mai zela ma se chu mizan chuan ka hlau deuh tlat maya ruma blanket ka wala a kanaw chu lo mu hil to a chuan TV en turin ka pheile a blanket chu ka sina TV chu ka enta a ma se ka hlau deuh tlat maya TV chu ka ofa blanket chuan ka in khuta a penri ka sheta tak tak kan in hi asem type lian fakalawani ka chak deuh taple chhuar lama te chuan penri chu ka sheta a tun ang karil ru hi chu ni se ka in honganga ka en nge yang ma se khati lai khan ka hlau lu tu ka thlan veka ka in hongam lo a hnu loka chon ka chungte chuan lo honga kanu chu ka lo shil ve a hlau min ka shila ani chuan saju thom anyang saju kan nga si a saju thom hi penri ang dewin om ve thina atia ti chuan ka hlau zui to lem lova ka ngai to zui to lem lo chumi hun lai vel chuan dar khadar ni bor vela hian ka in thiara chuak zia maya tho ka ching lutuka ka u hi longchera ariak thina kanu hnena chuan nu zan in chu longchera hian kariak ve mayang zan ria ka in thiar du zia sia ka tia chumi zan chuan bathroom bullo ka longchera chuan kariak ve ta a ka upo ka bol longcher danga ariak ve a ma se chumi zan chuan tho ka in rin lutuk wang nge po ka shelo ka har lo shim zinga lo ni a chu ya lo huna chu kan han eya chung ko kima chu kan ei lai chuan kanu chuan boi ni zan chu ipumte nuam lovem ni atia ke chuan ni zan chu maklu tu khar po ka har mi alo ka lo tia kanu chuan makti deuh hian midangin thawem atia ma se tu man lo thobik lova kanu chuan ni zan dar thum bor vel khan kalkwal ri ka shia achang le chhor lama te avakala avahonga bathroom lama te avakala athom ka shesia boi nang mai thawe mokatia I tho thin sia baka thu in ring sa in khata khani riak sia minti a hun hian a liam pui zela kan ngai to lem lo ma se tun nuwa hian ka hre chuak vele zia thin aizola kan lo pem ma a kan omna ami ani a khoming hi chu min thup sak maila kan in lua hi voi li vel kan sona katon hi kan in lua pahni na ani a katon zan hian truck driver pahni kan mi khwala chuan kan then oma hian barma pa a thing zaina del hlum awangin a ruang anda a zana kan mu chu ka hara kan room lu na parda kan zar hi ama hian alo in kewa kan mi khwalte emuka tia ka en chian chuan a keu tu chu alang thei re lova kan mi khwalte lan nar na samai si a ka hlau thu ta ka in khu ngal chiama a thom chu ka ngai thlenga ka khumlu lama hian cycle hi alet ling zong hian kan da a chu ativir ni nge in ka shia chuan kanu te room lama akal ti ka hre theya darkar ni don ka in khu hnu chuan ka en dek ka engkip chu lo pa ngai le reng to a chuan zan khat ka mutur hi ka mai ka phia kanu in TV khalo off ro ati amin mut sana ka phi mek lai chuan TV chu remote atang ama in lo in off le boka ka chung te kha ruma an lut vek to a ruma chuan an tung po ka hresia amak ka tive ema kan in kha sang ani thei mayangem tun thleng hian kalangai tu reng thin in thilton mak tak min ron thon tu te soi mai pal kalo nei hlawani chuan khonga in min ron remind le sham don nia chuan thilton mak tak nei dang te min ron thon le zel ula partang kan siam zel bok don nia